Thlirtu zawng zawng te chibai ule. Kum 2021 ah hian BCM Lunglawn chuan missionary chawm tur pahnih kan la thar leh ta a, a lawmawm khawp mai a. Kum dangah pawh khanin kan lo la tawh thin a, kan lo chawm tawh thin a. Chuan hei kuminah hianin ka bulah hian TKP Media Cell te hmalakna in inkawmna hun tha tak mai kan nei thei dawn a, a lawmawm khawp mai. A hmasain anmahni hianin inhmelhriattirna kha a tul leh tha an tih ang chin te kha inhmelhriattirna lo nei hmasa se tiraw? Awle lawm awm e. Kei hi Kel Ramsanga ka ni a, kan hnam hming hi Ke han tih hian Khawlhring tih te kha Khengnawt tih te a awm thin a, Ke heng dah chhan hi Khiangte, Khiangte hnam kan ni a, ka pa hi Ke Mualthanga. A ni a, ka nu hi Vi Chungliani a ni a, unau pakua kan ni a, kei hi an fatlum ber, naupang ber ka ni a, tunah hian BCM thiltlang kohhranah kan lawi mek a, chuan ka unaute ho hi nupui pasal nei deuh vek tawn ni a, pahnih hi a la nei lo te kan ni a, vacancy la awm tihna a nih chu awle tih kha tawk mai. Umm kei hi PC hming Muanama ka ni a, ka pa hming chu PC Lalsiamliana a ni a, ka nu hming chu C Lalthankimi a ni a, keini pawh hi kan unau hi pakua ve tho kan nia, chuan keimah hi milai tak ka ni a, ka u te mi hmeichhia pahnih leh mipa pahnihin nupui pasal an nei tawh a, ka naute keimah atang hi chuanin vacancy la awm ve tho nih chu chuanin Lungawn Kohhrana lawi a sei lian ka ni. Aw a lawmawm khawp mai kha vacancy a la awm thu te kan hria a aw chuanin tunah hianin missionary atana lak thar kha in ni a in la kal lo deuh nia Sangte hi han zawt teh ang. I huphurh nge i kal chak tawh lutuk zawk? Ka huphurhna leh huphurh lohna ti mai ang maw? A inzat viau ka hria a, chu tun tumah hian chak deuhna pakhat ka neih thar zualna chhan a awm a, chhan chu kan la kal ngai lohna a nih chu thuhran ni ta sela, Pathian hnathawh hi hmuh a nuam ka tiin ka chak em em thin a, tunah pawh hian eng anga Kan la kal ngai lohna hmun pawh ni mah sela, Pathianin hna lo thawk vek tawh dawn a, chu a hnathawh hmuh chu ka chak a, chu chuan enge min ti phur a, min ti chak leh zual niin ka hria. A ropui khawp mai. Aw, missionary kal te hi a chak awm loh thin a, kohna kan dawn reng pawh hianin enge kan haidir lui tlat thin a, mi tam tak hi chuan mahse tikhanin Phurna leh chakna nen Pathian rawngbâwl turin in pe ni a, lawmawm khawp mai a ni. Mah Hmingte hi a lo huphurh viau nge chak zek zek tawh zawk tih ka han zawt leh teh ang. A, mihring mihrinna hi chuanin ka huphurh a ni. A, engmah kan thiam tak, kan thiam fum fe bawk si lo va, mahse tihian ka tawngtai a, ka tlin hnu zanah a niin ka hria. Ka tawngtai a, Lalpa keimah kher kherin ka ti nge min thlan le? Midang an tam si a ka ti ni. Mahse, tihian Bible changah Bible ah min min Bible chang min pe a, Mathaia bung 14 chang 20 atanga a min pek tak chu a bung sawmthumna a chang sawmthumna a ni a. Engah nge nang rin tlem engah nge i rinhlelh min ti a. I chumi chumi chu kan sawi lawk ang a, i Petera kha i Isua kha tuiah kal a, Chuanin Petera khan, Isu, tui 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 chunga kal phalna mi pe rawh, a ti a. Chuanin a kal ve mai ni. Isua kha a en kha chuanin tui chungah khan a kal ve mai ni. Mahse thli a lo thaw a, thli thaw a en khan Petera kha tuiah khan a pil zel a ni. Isu mi pui rawh, a ti a. Chuanin chulai tak a hauhna lai tak kha khami kha keimahah khan a lo chia a chiang lutuk a. Chuvang chuanin a mihring mihrinna chuan ka huphurh tho mahse tunah hi chuanin Ka chak, ka chak tawh zawk a ni chu. Ka han chhuan awm dun tak em. Hei zawhna dangah han zawt leh nghal mai ila, han lut leh nghal mai ila. BCM Lunglawn khanin advertisement kha hun rei tak chhung a lo chhuah tawh a ni maw? TV ah te a scroll a, kan scroll a, tin Baptist Today ah te pawh khan a chhuah a ni. Kha kha advertisement kha khawi atanga in hmuh nge? In thian ten, in chhung ten hei, hei hi dil ve rawh an tih cheu nge, nangmahniin in hmu a, e hei chu ka dil ve tur a ni, in zuk ti chat nge, engtin nge in rilru awm kha tah khan maw advertisement in zuk hmuh hmasak dan kha Maming te khan min lo sawi zawm sak leh mai se A tiraw? E, dik tak chuanin missionary hi ka thil tum leh ka chak zawng a ni ngai miah lo va, mahse, Ahh an chhuah tih pawh kha ka lo hre lo ni tih khi chuan mahse ka chhungten ahh ka chhungte tanga ka hriat ania he ahh missionary lak tum hi chuanin ka chhungte khanin ih han ti ve ta che min ti a a mahse a ka la ti a ka lo tawngtai phawt ange ka ti a ni chuanin ka tawngtai a ah ka la tum chuang lo. Chuanin zan khat chu a ram leh a felna zawng hmasa ro, Mathaia bungruk chang 33, a ram leh a felna zawng hmasa ro ti chuan chung zawng zawng chu a pek belh chhang che u tih hi chiang deuhin ka thinlungah hian a rawn ri thar leh a, hei hi ka pian ka pian thar tan tirh a ka Bible chang dawn a nia. Chuanin ka la ringhlel tho, chutah pawh chuanin a hei ai chiang hian a awm ang. Min ko, min koh chuan ka ti a, ka tawngtai leh a, chuan Joshua bung khat chang kua thu ka pe che ni lawm ni, chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la zam hek suh, Lalpai Pathian chu i kalna apiang an awm zel dawn alawm tih kha min pe leh ta a, e Lalpa anih chuan he hna hi ka dil anga, a, umm, keimah chuan ka la chak chuang lo ni, mahse. A remruatna a nih a ni a nia nge min ko na a ka chiang ve tho bawk sia si nen khanin ka dil a ah ti hian min la ta chu nih hi. Nih leh Sangte khan min han chhunzawm sak se advertisement te hmuh dan kha. Hemi nangmahni tual chhungkaw hian advertisement hi Aizawl a ka awm laiin ka lo hmu a, a chhuah tawp ber tur kha a ni mai thei a, Sunday kan Baptist Today ah hian chulaiah chuan ka rilru ah a rawn awm nghal a, zau zawk a rawn bawl turin BMS Zawlpui kha ka rawn chhuahsan kha a ni a, a nihna takah chuan hmel chu hrileng avang khan kan tum leh kan duh ang khan kan awm thei ta tlat lo mai a, chulaiah chuan a remchan ang angin henglaiah khan rawngbawlna Evangelist Team ang ten rawn kan bawl a, nikum lockdown lai vel te pawh khan theih leh a remchan ang ang khan hun kan hmang a, chuan tuna advertisement ka rawn kal hmuh lai vel tak kha chu Aizawl kan awm lai kha a ni a, chulai chuan Pathian ka rawn nghal a, Lalpa hei tunah rawngbawlna kawng a inhawng ve leh a, tunah hian keimah ngei hi kal chhuak a rawnbawl tura min duh a nih chuan, A, i hnena ka lo inhlan tawh thinna te kha min la hriat sak a, i kut leh ke a min la hmang ve duh a nih chuan tunah hian ka dil ve anga Lunglawn ho, BCM Lunglawn Kohhran hruaitute aw hi i aw ah ka ngai hmiah ang ka ti a, ka tlin pawhin ka tlin loh pawhin tiang chuan rilru ka rawn siam fel ta a, ka rawn dil ve a tihian Pathianin kan helai BCM Lunglawn Kohhran hruaitute kal tengin a aw min hriat tir a ni a, ka pawm hmiah a ti hian Pathian khawngaihna zarah thlan ka lo ni ve hi ka lawm khawp mai. Aw, an kohna ah pawh an chiang khawp mai, in chhuan awm tak zet a ni a ropui in testimony te pawh. Tin hei Sangtea khanin i sawi deuh zauh khan ka hria experience kha mission field lamah khan i lo nei tawh reng reng a mi? Experience han tih hi ania, han sawi tham em em pawh a ni lem lo va, tling lo tak chungin kum 2017 May tah khan kan venga English medium sikula ka thawh lai hian Pathianin min ko chhuak ve a, kum 2017 May thla khan BMS Zawlpui Khulai ram chhung Mission ah khuan voluntary in ka zuk thawk tan ve a, kum thum Pum hnum lo hlek mai a, chu chumi bak chu a mission field lam hian experience han sawi em em tur ka nei bik lo e. Aw nih chu kum thum lai lo thawk tawh a, tunah a hma khan chuanin missionary teacher ang khan tiraw? Evangelist teacher in. E evangelist teacher ang khan i awm a, tunah hianin in kal dan tur hi evangelist ang kha a ni em? Aw evangelist pangngai tawp ang khan. A nih chu. Aw, a nih leh mah Hmingte hi mission field lamah hianin experience kha i lo nei ve tawh em? Nei chiah lo. Mahse, ka u awmnaah khanin thla khat vel chu ka zuk awmpui ve a, chu zawng chu ni mai. Aw, chu pawh chu rawngbawlna pawimawh tak a ni a, experience ah khanin a chhiar tel ve theih tho ang a, khatiang tawn hriat neih kha eng nge mi tam tak pawhina kan la tih loh leh kan tih ngam loh maw kha a ni a, a tha khawp mai. Ni leh tunah hianin umm thil dang daih kan zawt cheu ang a, ih Bible chang in duh ber leh in Pathian fak hla duh ber leh in duh chhan kha min han hrilh ta cheu ma hming te atang khan chan mai la tiraw? Kei chu Bible chang duh hi kan ngah khawp a, mahse pahnih kan sawi a, Jakob-a bungli chang riat Pathian hnaih ro ti chuan an in a hnaih ang che u tih kha a nia, chuanin chu lo chu nizanah nizana min min pek ka ti mai a, Psalm number 34 na chang sarih, Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkohin a awm chilh a, a chhanhim ṭhin tih a ni. Chuanin ka hla duh zawng chu hla pawh hi ka ngaithla nasa duh ber tur han ti a, chuanin chutiangin ka nei lo a, mahse tunlaia ka thinlunga thi thei lo chu Nitin hian tih kha a ni a, ka duh chhan lai tak chu chang hnihna, ka thinlung duh zawng te min pek a thulh si lo, a dawh thleng zawk min siam remin chu chu ka tan hianin a lo tha ber si tih kha khami lai tak kha tunlai chu ka hlawk puiin keimah ah hianin a takin a thleng a, ka thinlung duh zawng te kha min pek a thulh lo, mahse keimahnia Keimahni a kan mamawh te, kan keimahni in kan duh ve te kha chu ih Pathian hianin ih a lo a lo hre ve a, chu chu chuvang chuanin tunlai tunlai tak phei chuanin ah ka thinlung duh zawng hi min pe char char a ni mai. Chuvang chuan he hla hi ka hlawkpuiin ka duh em em a ni tunlai takah hi chuan tunlai takah chuan maw. Ni leh Sangte kha Bible chang duh i nia Mami a thianpa sawi ang deuh khan ka nghah khawp mai a, han duh ber han thlan chhuah tur emaw chu chung duh ber zingah chuan duh ber leh zual han sawi anga Psalm number 109 chang li bina te pawh tui la maw Lal Davida in nimahsela kei chu tawngtai turin ka inpe tlat a. A tih lai chang hi ka duh zual em em a ni a, a chhan chu ka duh chhan kan sawi anga he changah hian tawngtai nun hlut zia leh pawimawh zia leh a harh si zia chu tawngtai nun hlu tak neih a harh si zia te kha min zir chhuah tir ve ka ti thin a keimah hian mite hian min zawt ta sela eng nge i nun thuruk thuruk tih hi min zawt ve ta engtin nge ka chhan ang aw tih te Keimah leh keimah ka inzawt thin a, chutah chuan ka nun thuruk thuruk hi eng dang mah ka nei lo va, engmah han sawi tur ka nei lo. Mahse, hei erawh ka chiang, ka tawngtai thin a ni, Lalpa ka pawl thin a ni tih hi chutiang chu min hria sela, min sawi sela tih hi ka duh ve ber thin a. Chuvang chuan helai chang hi ka Bible chang duh ber atan chuan ka nun thlang chhuak a ni e. Chuan hla duh Hla duh ber maw? Hla pawh hi ka ngaithla ve nual mai, kei pawh hla duh hi ka ngah khawp mai a. Kristian hla bu number 61 na Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh va tih hi ka duh em em mai a. Nitin tih lai tak hi a pawimawh leh zualin ka hria a, keimah pawh ka duh chhan a ni a. Lal Isua nena inneihna hi Nitina duh thar zel, thlan thar zel, hmangaih thar zel nih hian keimah ka chiang em em mai a. Chuvang chuan nitina min hmangaihtu hmangaih zual deuh deuh maw hmangaih let zual deuh deuh hi ka duhsam ber ni sela tih hi ka rilru a awm ve reng thin a ni a. Amaherawhchu mihring nih chhung chuan a har thin khawp mai maw Pathian Lal Isua aia duh zawk thlan zawk leh Hmangaih zawk neih hi lo awl leh zawk em em thin a, mar chu hmangaih min zawng chhuaktu kan Pathian hi nitin hmangaih zual deuh deuh hi keimah pawhin a ka tum ve mek a ni e. Chuan pakhat leh hla duh zawngah khan pakhat leh kan belh duh a, duh ber han tih tak kha chuan han thlan hi a har han sawi fak kha har thin a, hei tunlai hla lara upa lo nunpuia hrah selina Aizawl Luangmual veng thlang a mina a phuah Ka thinlungah nung tih Maruati Ina nung taka sak hi nge tha ka ti em em mai a, min hneh thin a, tin ka ngaihthlak tam ber te pawh a ni a, a phuahtu Upa Lalnunpuia Hrahsel pawh hi hmaichhan ngei a ka va kawm ve tawh a, mahni lawk khan a Pathian ṭih mi tak a ni a, tin a inngaitlawm em em mai a, chutiang chu Pathianin fakna hla nung taka phuah chhuak tur khan a lo hmang a, a satu lah khan a lo sa nung leh em em mai ka ti a, he hla ka ngaihthlak chuan ka rilruah hian a nung thar thin, ka duh lai chang ka inchhuang thin Pathian fa ka nih hi tih lai te, tin ka nun naimu ka inhnahna a ni tih te hi a confi ka ti lutuk a, tha ka ti a, tin nge Pathian fa kan nih hi chhuan tham maw uanpui tham a nih zia hi he hla hi min hrilh nawn fo thin. A chuvang chuan ka duh em em a ni tih kha kan sawi belh leh lawk a ni e. Aw lawmawm lutuk i Pathian in duh zia maw Pathian in belh zia pawh a hriat hlein ka hria in Bible chang duh te in hla duh zawng in han sawi fiah te kha ropui lutuk a nih leh tunah hianin umm hei missionary kal turin nakin lawkah chuan tirh chhuah te in niang a maw in inbuatsaih mek a ni a chu chu mahni mimal ang pawn Engtin nge inbuatsaih dan te in nei em? Training te in kal nge? Engtin nge in inbuatsaih tih kha Sangte khan min han sawi sak se la. Umm, awle lawm awm e. Nia hei, kan la kal ngai lohna tur hmun la deuh mai kha a nih hmel si a. Tin, helai min la tu te ti mai ang maw, BCM Lunglawn Kohhran hruaitu te an a chang an hria rem an hria a, tin min duh uluk pui bawk hle in kan hria a, keimahni pawn kan hlawk pui khawp mai a. Orientation class hunah hian min neihpui char char a, kar leh lam pawh hi kan la nei chho turah kan ngai ni 26 thleng hian an ruahman danah chuan orientation class kal tur kha kan ni a, kha kha ni deuh mai a, chuan keimahni lamah chuan nia inbuatsaih dan dang vak hi awm loin ka hria a, mahnia Pathian pawla Pathian nena fianrial hun hman that a, amah nena len dun that hi kan tih tur A bulpui ber pakhat leh inbuatsaihna kan neih theih tha ber niin tunah rih chuan ka hria. Ni hma hming te kha khamiah khan sawi tur nei em? Inbuatsaih dan te leh training in kal dan chungchangah khan. Sawi em em tur chu ka nei lo a, thianpa khan lo sawi vek tawh. Na chungin keimah ah hi chuanin mah Pathian hi auh nasat lehzual kan mamawhin ka hria a, a harsa dawn a, a nuam dawn miah lo. Mahse, keimahni thlen hma a lo thleng tur hi chung lampang kha a nia. Chuvang chuanin keimahnia Pathian pawl tam kan mamawhin ka hria. Tunah hianin a tawp lam te kan lo hnaih tawn tawh mai ang a, hmasa in ma hming te kha lo sawm ila, thalai te hnena thuchah duh te in nei em? Thalai te chauh lo pawh eng emaw han sawi duh kha han sawi ta che. Thalai hnena han chah duh tih ah khanin thil sawi thiam pawh kan ni lo a, thusawi mi pawh kan ni chiah lo nain hei Jakob a bung ni chang let ah chuan Pathian hnaih ro tichuan an inhnaih ang che u a ti a. Pathian kan hnaih a, kan keimahni in kan duh ve tlat hi chuanin Pathian khianin min hnaih hi a lo chak reng a, chuvang chuan ka thalai pui te pawh Pathian lo hnaih ve turin ka sawm che u a ni e. Sangte kha in sawm chhung zawm leh mai ila tiraw? Ka thalai, kan thalai pui te hnena thuchah tur hi bawk a nei ve teuh mai a, tunlai phei chu Pathian khawngaihna zarah keimah hian thusawi tur, thusawi chak leh thusawi duh hi ka nei ve teuh mai a, amaherawhchu chu kha ang zawng zawng kha han sawi vek sen leh han sawi vekna hmun leh hun pawh kha a ni lova, thuchah duh pahnih ka hnam thlang chhuak a, pakhatnaah chuan Pathian tan tih tum nei ve rawh tih hi pakhatnaah chuan ka hnam thlang chhuak duh a. Hei mimal nun te ngaihtuah ta ila keimah pawh ka inngaihtuah thin a, ka mimal nun te kan chhungkua te hma sawn nan te rual kan pawl ve theih nan te kan changkan theih nan te duham takin a mawi leh mawi lo pawh thlu lovin ruahmanna kan thiam leh kan phah ang tawkin kan siam thin a ni. Tiang chuan kan bei ve fat fat thin a, a hlawhtlinna atan. Amaherawhchu chutih lai chuan Nun nei lo te nun min pe tu maw min hmangaih tu Pathian tan ve thung hi chuan ruahman nei ka lo nei ngai lo reng reng mai a, a chu laiah chuan ka rilruah pawh ngaihtuahna min ti kal thui thin khawp mai a. Chuvang chuan William Carey khan rawn sawi a, Pathian atangin thil ropui tak tih beisei tlat la, Pathian tan thil ropui tak tih tum ve tlat rawh tih thu hi ka rilruah hian ka vawng ve reng thin mai a, hei hian min hneh thin a. Chuvang chuan a tana thil tih tum hi thalai te pawh hi nei ve ang tih hi vawiin kan chah duh a, uar deuhin enge kan sawi duh ang khan keimahni mihring hamthatna tur te kan changkan leh enge kan Rual pawl ve theihna tur chuan theihpa tawp kan chhuah a, a zah pawh dawn lovin tikhan kan bei thin a, ber chu lei leh vana lal ber min hmangaihtu Pathian tan hian tih tum nei ve ila, a tan i duham ve tawng u tih kha ka thuchah duh pakhatna ni mai sela, pahnihna chuan tunlai chuan ka sawi tam khawp mai a, thiante zingah pawh ka sawi uar khawp mai a, Pathian thu ah kan hmu a, Zohana Zohana lehkhathawn pakhatna bung thum chang khatah khan, Ngaite upa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng a ni tih kha a ni a, chu chu kan nihna tur reng a ni tih khan ka sawi sual deuh maithei a, khalai ang wording tak kha. Hei hi a pawimawh hle ka hria a, helai chang hian kan nihna dik tak min hrilhin ka hria a, Pathian fa kan ni tih hi hei tunlai kan thalai pui tam tak chu Krista kan nihna ngaihtuah lem lo, hre lo, nunna hlu tak min pek hlutna chang hre lo te kan tam em em mai. Hei hian ka rilru tina ve thin a, min tihrehawm ve thin a. Chulai chuan Krista kan nihna dik tak Setana hian kan hriat a hlau va, kan thluak a ti chaw lawlh a, tikhan min bum kawi a, chuvang chuan vawiin atang chuan hei hi hre thar leh ila ka duh khawp mai a, a uar deuhin khan han chah duh a ka thalai puite hnenah. Krista kan nihna, Pathian fa a fa tak sawn pawh ni mai lo, a fa tak tak kan ni a, chuvang chuan chu a fa kan nihna chu chhuan tham a ni maw, uan tham a ni, uanpui tham a ni tih hi hre thar leh ila, hei kan thalai tam tak chu eng nge nun hlutna chang pawh hre lo, khawvelah hian min hmangaihtu pawn awm ve lo nih hi maw tia eng nge tal mai mai te, dam chhan pawh ka nei ve lo, hmangaihtu pawh ka nei ve lo tia awm mai mai an tam thin a ni. Vawiin atang chuan Hmangaihtu dik Lal Isua kan nei a ni. Chu chuan a fa ah min pawm duh a ni tih hi i han hre thar leng u. Chuvang chuan amah faka chawi mawi mai tur kan ni tih hi kan han chah thar ve leh duh ni e. Umm a ropui dun khawp mai. Pathian hnaih rawh u tichuan a nihna hnaih ang che u tih te. Tin, Pathian tan tih tum nei ve rawh, tirawi Pathian tan tih tum nei ve rawh tih te khang kha a challenging khawp mai. Chona nasa tak thalaite hnenah pawh min pek ngei ka beisei a, in chhuanawm ka ti lutuk a. Tin, tirhkoh ah pawh kan hmuh kha in fanu te, in fapa ten ka thu an hrilh ang tih kha rilru ah a rawn awm a, enge kha kha in rawn ti chiang hle in ka hria, in chhuanawm lutuk. Chuanin hei vawiin ni ah hianin hetiang hun tha tak in rawn nei thei, helai hmunah min rawn neihpui thei a, kan lawm lutuk a. Nakin lawkah enge harsatna tam tak kaltlang tur te in la nei anga, khangah te pawh tawngtaipui te an ngai em em anga, tin in rawngbawlna ah pawh hlawk taka in bawl theih nan maw duhsakna ka hlan a che u. Umm, kan lawm e.